Ti division clear to te chibai ule silal en kolikani a Serchhip Vangkhua hilongai thlang Serchhip District-a khopasari a te chuan Nimin khan Vawk tal le zawrh khap le ani Serchhip District chunga VC area som pakwa te chu Vawk tal le zawrh khap na hmuna puan ani hnuwa Nimin khan khodang pasari te chu Serchhip District Magistrate Kumar Abhishek IAS 1 Subsection 1 of Section 6 of the Prevention and Control of Infectious and Contagious Diseases in Animal Act 2009 in thunei na apek angin control area puangin Vawk dam le dam lo po tal le zawrh akhap ba ka Vawk sa le Vawk sa atanga thil siam reng zawrh lak lu le lak chhuah khap tlat ani ti atar langa heng khwa ching chip khum tung chuan thar tlang nuam bukang kon hual tu bung tlang le buang pui khwa te hian khap tlat ani heti lai hian Nimin khan Serchhip District-a ASF shile na khoparia ta Vawk thi somnga pasari zet chin chhia bel le ani a Vawk thi tamna ber then zola Vawk somni pali lai thi le in then zola hian ASF wangin Vawk zanga somsari pasari zet athi to a Serchhip District-a ASF le na hmuna Vawk sang khazaruk somriat pariat athi to ani Nimin khan ASF le na hmun nilawa Vawk thi pali a le bok Nimin khan Mizoram pumah COVID-19 positive mi zali somnga paruk hmuhbelh ani a Serchhip atangin mi som hmuhbelh ani Nimin khan ZMC RT-PCR laboratory a COVID-19 positive somriat pasari hmu chhuah ani a tunet laboratory sample testing a COVID-19 positive hmu chhuah somni paruk an oma rapid antigen test manga COVID-19 positive hmu chhuah thar zathum somli pathum an om thung ani voin khan COVID wanga boral pakhat omin pilal nun thari kum somruk pariat serte lunglei district chu chawhmadar kwale minute somli khan ZMC a borala July ninga khan shi yakai ti shia chhuani in July ni ru khan admit ani heti lai hian Serchhip pa po rapid antigen test manga hmu chhuah mi som an ombela border security force mi le sa pakwa positive hmuhbelh ani a mi pa vek ni in kumsom thuma changa kumsom nga pani in kar an ni a 68 Battalion BSF dong zolami te anni tun hnaya Mizoram chunga ron lut quarantine facility a khungshan lai mek te ni in symptoms nei an om lavani anni ba ka hian then zola tangin pakhat hmuhbelh ni in mi pa kumsom palimi damdoi ina in entir turakal screening point a hmu chhuah shikai na chui ngai symptoms nei ani Serchhip pa hian shikai chin chhia to zasari somli paruk omin mi zasari som pali en koldam anni to a COVID-19 wanga nunna chan mi pathum om to in tuna hian en kol lai mi somni pakwa an om meka Nimin khan COVID care center nursing school atangin mi pathum te chu dam taka chhuah ti ranni Mizoram Kohhran Hruaitute Committee MKHC chuan July ni som pariat sang hi somni pakhat Pathianni zandar sari hian COVID-19 shi laka Mizoram him theinan rampum huap tawngtai an buatsaih Chief Minister Pu Zoramthanga chuan Zoram ringtu zawng te an remchanna hmun atanga he tawngtai rual hun hi lo hmang theuh turin asom ani Zoram mi pui zawng chibai ka bu ka cheu kan thriat thewangin hei kan COVID trileng chuan khovel pum puya tuama India ram le Mizoram po min tuama kan mang anga kan room chur mayania sarkar liante le sarkar te mimal mi ro puile mire te po inti ngai na kan relava ti hiana sang a sing teling kan thipu puk mayania keini la ma po Mizoram la ma te kan thei to pin sarkarin kanan beya tin kan doctor le kan dam doi thiam te poinan pe boka ti chuan chung zong kan be na chu enge mo chena chuan om jenein lok ma sela kan du thu sa ma thleng lo wa voin ni thlengin kan COVID trileng number chu akiem nuai niam tak theilawa hei wang hian kan Kohhran Hruaitute Mizoram Kohhran Hruaitute Committee te chuan program siamin kan ma cholni ni somle pariat zandar sari lo thleng tura ringtu te tawngtai na pui siam tiang u an ti ta a chuta tan chuan keini Zoram ringtu te zong point keima ni le khovel reng chungin pakhat na thupa choya kan sualte pathian ne na ngai dam na dil chungin adot le chuan he kan ripui na min kian san theina tur le kan zolo khopur rit le ngong kol kan chunga da omlo na turin kan pathian ne na dil ila kan pathian cheng kim ti thenia engkim hierem ruat na kal
ani ti country a chu wangin hemi tan hian kan Mizoram Kohhran Hruaitute Committee ten thanem ngai taka sarkar po min ron ngen nate Zoram mi pui ringtu zawng min ngen nate mi mal le chung kwa zawng min ngen nate hi ngai poimo ila he huna hian he covid leng he covid pui min ti buai tu hi lalpan athununa Zoramina a ziom zo ka kan lo tora dam nate kan lo nei theinan le khovel pum puina a o kan riat theina tura tawngtai na program an siami ho Zoram mi pui zawng ringtu te hian kan thei to pin thlopin he huna hian I tawngtai vekang u kan pathian chu eng kim ti theini ti hringin zangai thei takle a mido thei takania ama au tu te nena chuan achanga a o achua antan tiltha ati sakthin ti kha hringin he Kohhranina program puyan siam hi ho a hlotlin ngei theinan kan vain thanem ngai takin I tawngtai thewang u tin Zoram mi puite kan ron so mani e kalome Thangram Indigenous Peoples Movement chuan July ni som pali sang ni som ni pakhat khan Singla Valley a anram Thangram chu Mizoram State nuaya rian lungia tin kong an zo Thangram mi puite chuan Singla Valley Rampur Bazar atanga chanin zaite Mizoram ram ribul theng zawng hi an zo ani zaite in khom toy nei ni in TIPM President K Van Chore chuan thusoina aneya Thangram hi India dan pui pathum na anga Mizoram a rin lu ani theinan nikum December ni som sang ni som ni khan Delhi a kalin Prime Minister le Union Home Minister hna memorandum kan the lut to a Union Home Secretary po in Assam Assembly Election 2021 zo vele a hmuna ron kalin survey kan ron nei don ani ti in min lo tiam to a ma se tun thleng hian sarkar lei pui tangin engma malak na awm lo wangin covid protocol zom chungin kong hi kan zo tamai ani ati Thangram hi Mizoram a rin lu ani ma chuan a chu langin malak zel kan tum ati a Assam sarkar kal tlangin memorandum hi central a resubmission an tile ani Nimin Khan Donor Minister Pu G.Kishan Reddy Hovin India Marchak State Chief Minister le an IO Tetsu video conference ne ane Union Minister Pu G.Kishan Reddy John Space Technology ti changthun zela tangkai zo ka man na poimo thute India tan India Marchak State te poimo na thute asoyani Chief Minister Pu Zoramthanga po he huna hian atela Northeastern Space Application Center Nasak mangchangkaya omzenei zo ka Mizorama tui na hum haldan turte kan leilung riral na salutuk veng tura checkdam siam na hmunma thlanthar dan turte kan sikle sa danglam chhozel ven himdan turte le kan tourism ti mason chungchang te asoya Union Minister Thar Nuaya Marchak State ten mason na chak tak an mu abe sei thu asoibok Meeting a hian Union Minister Pu Jitendra Singh po in India Marchak State te sarkar lei puin angai poimo thu te asoya Chief Minister hi Additional Chief Secretary Pu G Zoramthanga le Planning Secretary Pulalmal Soma Patsuauten an choi o mani Nimin Khan Health Minister Dr. Arlal Thanglia hovin SID Conference Hall Minikoa Mizoram COVID-19 shikai te enkol na huna changa chhuatir dan tur chungchang soiho ani a he huna hian Medical Operational Team on COVID-19 Chairman Dr. ZR Thiam Sanga Chief Secretary Pulal Nunmoy Chuawngo Health Secretary Pu Arlal Ramhaka Health Department ho tu poimo te baka Mizoram Kohhran Hruaitute Committee Joint NGO Coordination Committee, Aizawl City Local Council Association le Medical Operational Team on COVID-19 IOT an telani. Meeting a hian July ni som pathum sang ni som ni pakhata Mizoram Dr. Thiam rual te inron khom na joint consultation meeting an neya COVID-19 shikai te enkol na huna chhuatir hun le chhuatir dan tur chungchang rotna an siam te soiho ani joint consultation meeting IOT te chuan Mizoram COVID-19 shikai te zinga symptoms nei to lo le symptoms nei manglo te rei tak tak khung reng hian an mania na satakin ril ru le risel na angong tel thei ti an soya COVID-19 hi ri chuak thar ani awangin ani phung chiang taka zir chho zel ani a atir lama kan hmu dan le shia dan te po khovel ram sang sanga mi thiam ten an zir chiang zela azia rang an shia chian bel zel awangin shikai te enkol dan le enkol na hmuna chhuatir dan te po an thlak dang lamani
World Health Organization WHO, United States Centers for Disease Control and Prevention USCDC le Korea Centers for Disease Control and Prevention Korea CDC le ramdang tam takin me thla khan scientific evidence an nei to awangin an nei to atangin COVID-19 shikai ti en kol na hmun atanga chhuatir dan kalphung an thlaka hemi hnu lok hian Indian Council of Medical Research ICMR point an ti danglam ve bok ti an soya he kalphung thar hi khovel ram sang sang ba ka India ram state zinga Mizoram ti lo chuan an man vek to thu an soyani rotna thara chuan India ram hundang angle khovel ram sang sanga an kalpui angin natna lang chuak lo asymptomatic le natna lang chuak na salote mild symptomatic zinga natna shik mu chua ani atanga ni som chung uluk takavil an ni anga hemi hun chunga atop lam ni thum ni sari atanga ni som inkar chu khosik an nei lo chuan ni som na test to lovin chhuatir an ni anga mani in lama uluk taka in chik chungin nun phung pa ngai an zo theyang heng ba ka hian discharge chungchanga rotna chi sang sang an siama sarkarin achul angin ruwa manna asiam zui don ani COVID-19 shin kai chhona dan cha konga malak mek chungchang te po soi ho ani a rotna sang sang ngai thak nin uluk taka sot jok le omzenei zoka kalpui dan turwa manna siam tumani meeting a hian July ni som pali sang ni som ni pakhat thlen khan Mizorama vaccine dose nuai sari sang khat zaruk somli paruk pek chhuat to ani thu tarlan ani a first dose lami nuai nga sing kwa sang khat zasari somsari pariat omin full dose lami nuai khat sang kwa zariat somruk pariat an om to ani electoral roll thar bera changa chutin Mizorama vaccine la thei kum som pariat chung lammi nuai sari sing sari sang nga za paruk an oma heng jinga mi za somsari paruk te hian vaccine an la to ani Mizoram District-a chu Velkhoram Assam lamin an ron chu awanga buainakal zela Assam lam chu an remchanna police sipai anin hmuhbelh zela heti lai hian Mizoram lampo anin kulnget zela Nimin khan tai te sena group wai merwa manna in police te omna tur buk sak ani Nimin chu vel ram tlo tu wanglai ni palai thu don danin Assam lam hian July ni som pali ni lai ni tlai dar thum vela Mizoram police te omna bula an kalbak thoman nei chun zomri lawa Maase Gurguthi Border Outpost BOP a anin hmuhbelh zel nia hriatani Gurguthi BOP hi chu vel ram epa omani a tunma chuan police tlema zawng om thinin tun hnaya buaina a oma wangin anin hmuhbelh ani Assam lamin chu vel ram akong laina tur an sam fai hnuwa Mizoram police se chuan hmun thaber nia hriat bil padok rama kelal eng moya chu vel khohwana om hmun an khwara chu Assam lamin an ramchina an chala tanga KM ni vel ani a tlang pali lon liam ngai ani thung chu vel rama Mizoram police om mek te chuan tran hmun an khwarna chu thato ka an hriat thu an soya engtin nge Assam lamin chet an lak don kan shelo an chet vel dana an re hlen ero arin omlo an ti police ten tun din hmuna har satna an to lian ber chu tuile kol phetha ani a silpolin mangin ruwa tui an do a chu an rin pui ber ni in meter zariat vela tui choi tura om tui hi pam chho a har sat an rin lo thu ni mina natlanga thok chuak te chuan an soya kelal eng moi rama Mizoram police te an om tan ni July ni som pathum sang hi som ni pakhata tangin chu vel khomi poite chu police te omna tur sa in an la natlang zia Nimin khan tai te sena group YM hwai hotin police te omna tur sak natlang hi nei le ni in mi zahni som nga vel an thok chuaka maule silpolin mangin sak ani in sak thara hian police te an la leng lo thung Mizoram police te omna hmun hi chu vel khochhunga tangin KM li vel hla ani a KM ni vel thlengling road omma se kong a thatok lo wang le ana la wangin lir thei alut tha thei lovani Nimin Khan Health and Family Welfare, Commerce and Industries le Higher and Technical Education Department Changtu Minister Dr. Arlal Thang Hovin Heng Department Pathuma Hotu Tele Government Deputy Chief Whip Pulalrin Tluang Silo Professor Eflal Nunmoya MLA Wechbiak Zava MLA Pusingun Lian Sunga MLA le Pu Andrew H Thang Liana MLA Tenen SID Conference Hall Minikoa in Ron Khom na hun nei ane Consultative Committee hi kumina han thut khom voi khatna hani a Dr. Arlal Thang Lian chuan shipui leng kara masona na du angin sarkarin athok tha theilo chunga department sang sangin mi puile ram masona tura theito pan chwa chu lom omati a department chan sang sang athok tu ten an malak na cheule an department a thil thleng in shiat po ton chu thil chul tak ani awangin meeting ko ani thu minister hian soyani
Commerce and Industries hian COVID shileng wanga sa le thlai man to utsua ka zawrh chua ani lo nan an malak dan report in Aizol DC kai shruaina hnuaia department sang nen thok hovin sa le thlai man an bithlia thu te hei hi khopuya mire thei te tan atangkai ni a an hmu thu an soya man to tak taka sarkarin a le thin PPE set chu veng sang a puan thui te izon na khai lak mek puina nipa formin set khat zel cheng zaruk manin an thui tira heng puan thui te hian PPE somnga zela heng puan thui te hian PPE somnga zela cheng sang sari zanga an hlo thei ni chhu ta ni a atho khatna puan thui zathum an roi meka puan thui zaruk roi tumin scheme hi siamani Mizoram Higher Secondary School le college te he shipuya wanga class kal thei ani tak lo wangin April somni palia higher and technical education chuan order ti chuakin online class nei thin ani a sarkarin zirlai te tan fee ati hniam saka zirna tluang pa ngai ba ka rulama har sana tok te pui thei turin zirtir tu de chu July thla khan counseling and mental health training nei tiran ni rusa hi phase 2 kalpui me kani a college sakthar chei thatle mamo le konga na sataka ma an lak ba ka he scheme hnuaia hian zirtir tu po somru pakwa no kha ani to ani Delhi Police chuan khapna thupe khau tak chhoin Independence Day thlenma chu Delhi khopui chungzo na thil thlok thei chi paragliders UAS microlight aircraft le balloon thlok thei thlengin an khap Balaji Srivastava Delhi Police Commissioner in Thutswa Atarlan dan chuan he thupek hi voina changa ken ko chan tur ni in thu in thak le a om ani lo chuan mi som thum pahni chung August som paruk thleng khap ani dona Independence Day in buatsaih in atana ti ni in mi puile VIP te himtlan na he thupek hi siam ni in he khap na thupek zom lo de chu section 188 of the Indian Penal Code manga shem thei an ni dona ni Jammu and Kashmir held up chuan na tho meka tukin jing khan help pahni chu police le sipai tang rual te chuan an ka phlum le Beipui an thlak na hmun hi Alamdar Colony Danmar Srinagar veng pakhat ani a heta hian help pahni te hian loka plate masa in hun engamot sen anin be nuwa ka hlum an nita a Jammu and Kashmir hian hel an tamin Nimin pia po khan Pulwama District-a hel pathum ka hlum an lo ni to a tuna hian hel dap chhuat na chu ngor taka tho chun zom me kani Dutch journalist crime reporter chu Amsterdam a miswal tu ti hriat lo ten an ka phlum Dutch crime reporter Thaber Polangai kum somruk palimi Pera R. Devries su Nikokalta July ni rukhan Amsterdam a thona TV studio chwasan hnu loka aluwa ka ani a hliam na taktuarin damdo in lampan pui ngal ani a hun engamot sen en kol ani hnuwa vo in khan hliam tuar lovin aboral ta ani Pera R. Devries hi miswal pol ro thap tak le drug lord ho a chuina sat awanga larani a tuna hianama thatuarin hlelmi pahni chu man an ni to ani Dutch Prime Minister Mark Rutte po in fakin mi huai sen lau nei lo ama thatu man chwa shem hi alaka kan bat ani ti in a soi chuak hi alani Pera R. Devries novel zia kidnapping Freddie Heineken tepo movie siam ni in kumsang ni panga a US le role Caribbean island of Aruba abota Natalie Holloway chungchang siam po TV show a chhuan ni in Emmy Award hiala don pha a heng ba ka hian miswal ro thap tak tak ke sa po enroll na anei nuala anna tho a hlo oma wang hian police ven ngai hial khopin alo om photo a kumsang ni som pakwa po kham Netherlands miswal rual ho hit list number 1 ni na alo hau char to ani Boruak in thaka wanga Canada le USA an buai hnuwa Europe Commonwealth puiram then khat po tuilianin ati buai mek Tuiliana wangin Europe Commonwealth pui thlang lampang ram han buai meka Germany a tuiliana wangin mi som sari thi to in Belgium a mi som pakhat an thi ve to bok khochin thlir lok na atanga alandanin ruwa sur hian zual lam alapan zel don ni in alanga Germany Belgium Netherlands Luxembourg le Switzerland te chu atuar na pol an ni me kani Nimin loka British mipa number 1 Dan Evans sain hnu do hnu in a aya Jamie Murray chu Tokyo Olympics a tel turati ani
British #1 Dan Evans su COVID-19 test a positive awangin Tokyo Olympics lo tura tangin Nimin Khan in hnuk doka a ai o tur hian Grand Slam double champion voi sari lai lo ni to Jamie Murray chu thanhal ni in tun hi Olympic Games a voili atel na tura ni a Beijing London le Rio a te khan ram ai alo o to ani heti lai hian Wimbledon final zo a an koma adin hmun a soi chian thei lo thu atar lan hnuah Novak Djokovic chuan Japan Olympics a ain lan tur thu a soi chiang vele ta ani tun hnai football thuthar langsar hi lo ngai thla ang AS Roma chuan Wolves atangin Portugal keeper Rui Patricio an la luta Roma hian amana hian Euro makta duai som pakhat vel se an senga June sang hi som ni pali thleng contract an zia puini Patricio hi Jose Mourinho in Roma azom hnuwa a player lak lu masak ber ani nge Bayan Leverkusen chuan PSG atangin fullback Michel Bakker an la luta kumli dai contract ziakin amantar lan ani lovani Greek champion Olympiacos chuan Sevilla atangin Czech Republic goalkeeper Tomas Vasilik an la luta kumni dai contract zia ani Philip Anderson chuan West Ham chua sanin alo khel to na SS Lazio azom le a Lazio hian amanatan hian Euro makta duai level an seng ni asiat ani Norwich City chuan OGC ni satangin attacking midfielder Pierre-Louis Melu an la lut boka kumsom ne pariat midfielder hian kumthum dai contract ziakin amanatan Norwich City hian Euro makta duai thum chuang an seng ani Free agent ni mek Lionel Messi chuan Barcelona a book contractor aziak dona a contractor a hian a hlo za somnga la yatlak niam tir arem ti thu goal chuan atar lang Messi hian ni kum khan Barcelona chwa san tumma se Barcelona hian an cheluya Messi hi kumina achhuak ve tange nge don ni a alan hnuwa Barcelona a bok acham chhun zom le don ani Leicester City chuan English left back Ryan Bertrand chu Nimin Khan free transfer in an la luta kumni dai contract an zia puini kumsom thum pakhat me Bertrand hian June tharal rual Khan Southampton a contract mangzovin tun thla atang Khan free agent ani chana kumsari alo omto na Southampton chwa sanin Leicester lama ain pulut ta ani Leicester hian tuni pui bazar chhungin player pathum an la lut to a Bertrand ba ka hian Paston Daka chu Red Bull Salzburg atangin an lei to a Lille atangin Bakary Sommer an lei to bokani Wolves an goalkeeper Rui Patricio thlak nan Greek club Olympiacos atangin Portuguese goalkeeper tho Jose Sa an la luta kumnga dai contract an zia puini Barcelona le Atletico Madrid te chuan an player te in thleng tumin an indor meka Antoine Griezmann le Saul Niguez te chuan an club an in thleng don ni inalang Barcelona hian French forward Griezmann chu chhuah tir an dua a club hlui Atletico hnen a Spaniard midfielder Saul nen in thleng dilin hei hi Atletico Madrid po hian an remti ni in alanga an in thleng ngei arin om Chelsea in Holland le tuma han dorna chu Borussia Dortmund lampangin an hnol Chelsea chuan Borussia Dortmund striker Erling Haaland chu an dor nge yin alanga Dortmund hian Chelsea in Haaland an dorna chu an hnol sak thu Sky Germany chuan atar langani khati zawng kha Serchhip Vangkhua kan ti chhuat thei chu ani